chỉ bây giờ tuần trung su Lehkhabu chhiar chung chang soya trong cam ring em mấy lại ring em mấy cái này ta nghĩa point kan don về phô chin Lehkhabu chhiar chung chang Lehkhabu chhiar man lo chung chang kan soi do na kan thu pui tur chu Lehkhabu chhiar man lo a theim ti ani do na ni thu pui kan lu ma in he thil soi tur hian ka qualify em ka ting to kem ti kai ngai tu a mi te anga Lehkhabu chhiar na sa kan ni lawa Lehkhabu chhiar na sa ber te zinga phe chon soi tel tur kan ni ngai don hau lawa chu ti ngang te ka ngai tu chuan he thu soi tur hian ka ting tok lo viawin kan thria a ama ro chu kan ngai tu chianga Lehkhabu chhiar pe lo ve tak mai Lehkhabu chhiar a thil dangai poimo ma sa fo thin le Lehkhabu chhiar man lo in ti ching Lehkhabu chhiar ka man lo tlat mai ti ve fo thin chuan lawa mang ve fo thin kan ni wang he ro chuan he thu soi hi tur hian ka tling tok ve deuh thawa chun kai nga ya ka chhiar na sat wang ni loin ka chhiar na sat lo lu tu ka wang le Lehkhabu chhiar man lo Lehkhabu chhiar man lo in ti ching kan ni ve tho wangin ka tling tok ve thawa kan ngai dewa chu wang zoin thla rung lu tuk loin kan soi do na ni kan thu pui kha Lehkhabu chhiar man lo them ti kha ni a chan na masabera ta na kan thlan du chu thei te re nge ti hi ni chiang Lehkhabu chhiar man lo hi lo thei khop mai tak takin ko than thalai ang te in Lehkhabu zuar ten sum kan tuaka mi ina de kal kualin theyang tok in de khan thane ngai takin kan zur kual ve thina chunga kan chan na don tam ber chu ke ni chu Lehkhabu kan chhiar man lo he kan buai lu tuka ti te in kan sa buai lu tuka Lehkhabu chhiar man po kanum lo tiang chi te khatiang chi kha atam du khop mai chumi lo renga chuanin ni china kan soi ta kang khan Lehkhabu chhiar chung chang campaign e mo le thil rang an soi thanem ngai deuh taka mi then khatin han soi po hian an chana don jin em le ke ni ngei poina kan lo hriat jin ve chu kan chhiar man lo Lehkhabu kan chhiar man lo ti hi ani deuh top mai ni chu wang chuan chu tiang khopa chuan lamata na kan man jin le man na sat soina sada ni chua ani wang chuan Lehkhabu chhiar man lo hi alo thei hle ani hi ti ngai dan thei ta ni kan man lo thei dan kan man lo chan anga kan soi rang thin te chu masabera chon zirlai te tan chuan lekhan zirlai zirtur tamlu tuka chu wan chuan Lehkhabu chhiar man lo ni lekha zira tu lu tuka an exam te nai ro sia lekha zira ngai na sal tuka he Lehkhabu chhiar ka man lo tiang chi te theia adut le chuan na kan tu lu tuk kan buai lu tuk na kan thok na sal lu tuka Lehkhabu chhiar kan man lo ti re ni le adut le chuan ni chin kan soi tak in sak buai te chu in chung khur le in chung khur thil vela wanga buina rang oma wang khan Lehkhabu chhiar kan man lo ti kha ve le thei ta ni chumba ka chon chan tu rang chi man lo chan tur hi lo tam khop mai kho vela hian Lehkhabu chhiar man lo tur ho te anga kan ngai po hi then khata na ke ni tu te ne monia ho lu tu kan lo tiang chi te po hi then khata ne ro chuan Lehkhabu chhiar man lo pha na chan tu khop hi lo ni ve le thei ni ko ran le khot lang an buai lu tu ka thalaya te ko ran thalaya te wme ate ai mang na sal tu kan suang na sal kan suang na sal tu ka pha kang toy kan tel ve zai pola te kan tela la zira lo nga ya in khoma lo nga ya committee lo nga ya natla na lo nga ya chung song ten chuan Lehkhabu chhiar ka man lo hun ol ka nei lo reng Lehkhabu chhiar hi du viau mai la ka man lo ti te kha ani le thin ani chungong chu kan man lo thei dan kan man lo thei na chan danang tu rang chi rang kan atang pui chu lo ni ta sel abak te po soi tur tam taka lo manga khangu kha tlang puya khai khom thei dan tur chu ni in ka hria khangang chuan lam te kha mal en taila ling em vek maya Lehkhabu chhiar man lo na chan Lehkhabu chhiar lo na chan tur chuan lam tha tak kha alo ni deuh vek mai en tinan zirlai te po zirlai ti buai rak khopa Lehkhabu dang chhiar kha ziom chung lowa zirlai beran lo cham si chuan an lo thlin si lo chuan se khom lo ve thei thowa chu wang chuanin Lehkhabu chhiar ka man lo ti thin te na chuan lama kan man thin hi a chhiar thin te le thanem ngai de wina Lehkhabu chhiar man lo tak thei lo tia min lo soi sak chiam ringwa te mo min lo dem chiam ringwa te mo hi lo fu lo ve thei tho mai ti kha the ni ke ni chhiar man lo in ti thin te tan chuan to tiang chuan ya kha mi chung chang kan kalma in thil tanga peng lok tai la Lehkhabu chhiar hi a tu na nge reng ti zo ne ve le thei buk ani tunlai kho vela chuan
internet alo chat to a computer age sa kan cheng to technology ma son na satakin ke ni ram nge apo mi lo theng ve to kan tuk vera khovel tuk vera kan dak to kan mut puna changin khovel let liam mi kan pe pop thei to kan thleng ve zung thei to a kan du le kan ma mu ang zong kan hria du ang zong google a re lo te kan search kewa alo lang cheu mai zela kan du ai tam alo lang thina chu wang chuanin chumi pira ma chon social media rang Facebook te Instagram te Twitter te ni ma WhatsApp te pon yang chu information le tool kan hria tool ang zong kha kan muzut so da duai tam kan muwa stiang reng ani kara chon Lehkhabu chhiar hi tool reng em ni em vai nge Lehkhabu chhiar hi tool Lehkhabu chhiar hi lo tool lem lo ni mai thei he tiang ha tam em ai kan du le ma mo hria tool Lehkhabu om thin zong te kha tan kan mu fe kan ni lom ni ti kha om ve le thei bok ta ni chuan Lehkhabu chhiar hi tool reng em ti chung chang hi han soi zui le hlek tai la Lehkhabu chhiar hi engem mo zong tak chuanin tuna kan soi ta kan a tool lo ve thei thawe ti thei na chen po a om khop mai ai adik ve tho mai engem mo chena chuan amar chu han ngai tu chiang tai la keima ni mi mal theu po ni ngai tu tai la keiman tuna hian thu lo ziak don tai la Lehkhabu lo ziak don tai la Lehkhabu ka zia chuan mi zo chong pon Lehkhabu lo ziak don tangi la ka uluk em ni Lehkhabu print tur ani fang khan film khur takin ka thu soi te entinan ka fact manang chi te mo data ka manang chi te mo evidence ngem mo ni ka manang che ka soi te lang che te alo digreng em ti fia turin pha kang token research se kan beanga ti khan Lehkhabu nga om don chuan mani chewa han ngai do tai la mi mu turang ha tinga print tur lo ni ka chon kan uluk em ni kan lo thiam wak lo phe chu mi kan ro na nga tin mi zo chung chang a te pon English te pon lo zek pon tai la ke mani kan in rin tok hau lo nga mi dang te kan endi ranga thiam ke ni thiam le hre te turang te kan zot kwa langa ti khan kan thu soi reng po kan uluk don me atlang puin kan uluk fekang so ti kara chon Facebook a thilo post don tai la ka zek dik lo em ti kha kan ngai tu wak lo real ru ron lang kha kan zek so le pop mai ni chu wang chuan internet khovel kan ti te mi technology ma so na tam takena min ron thlen to kara kan thil mu zung tam takhi arin tlak da ne rin tlak au dan tur chu kan thlir thiam men rin om keima ani nge poina kan ti tura khan Facebook le social media anga chen khada kan thil post tur vel kan nam liam pot thelai kha print ta om don chuan kan film khur ma kan lu em thina ni chu wang chuan hetiang kan thil mu zong te le Lehkhabu nge chu alo dang ta ni ti kha chiang in rin oma thil dang vak po soi lo in khabit china ringot po khan chiang takin hria thein Lehkhabu chhiar nge ya tuna chan chu alo lang thein rin om ta ni chu ba ga chuan fiam thuin soi thin kha dinosaur so en ro Lehkhabu chhiar ngai lo tuna chuan an mang vek to hin ti thin kha chu wang chuan dinosaur stenga kan chi hi kan mang vek lo na turin Lehkhabu kan chhiar le hi tum khop mai tun laya ramri buai te thil rang Mizorama te po isu rang in mi ron ti boy ve thina ron thleng thina kan soi luai social media te kan hnia lui ya pha kang tokin hria in ti em kan soi lui maya a traffic tho maya amaro chu khatianga khan Lehkhabu te lo chiar thini la khami chung chang uluk taka history te an lo zia chu to ong chi te thiam le hria expert in an lo ziang chi te kha lo chiar thin tai la social media mi in chan lam le on lam nei de tak party tu te moni du sak zong ti hriat deuh leka an lo thu zia thin te kan lo lem duak lo wa thu tik kan lo mu chhuat hena tur tan khan khalai Lehkhabu kan chhiar kha alo tu lem thina ni ole nichina kan soi tak Lehkhabu chhiar man lo thei dan chung changa khan let le tai la Lekhazira ma saber kan soi chu Lekhazira wanga Lehkhabu chhiar man lo ni ta ni maro chu kema pona chuan lama ka man ve fo thina ni Lekhazira ngai Lehkhabu ka chhiar man lo ka ti thina zirlai zirangai tin amaro chu ni lenga lekha ka zir hi om ngai lo re ka zir na sat ve bera kan hriat lai point ni khada darkar linga darkar rukte darkar som thleng te polo ni tang se apak kha zir tak the chung lo ni chu wang chuan ni leng thak Lehkhabu chhiar man lo thak khopa lekha zir hi zirlai zir hi exam turem po sai hi om ziom lo tina adot le chuanin Lekhazir chung changa khan zirlai Lekhazir kan ti te hi hemi textbook syllabus chunga textbook ringot hi alo ni chi lo syllabus pon te
khát tiếng ang chi Lehkhabu kan lo chia te kha lekha zir na zir lai ni na tho kha lo ni a chu wang chuan kan exam na min pui thei tu tho kha alo ni ve le boka chu wang chuan Lehkhabu chiar man lo chuan lama lekha zir man kha ziom lo ni atot le chuan na tho chung chang kan soi le a na tul tak tak chuan in lekha chiar hi har sa viau mai the ama ro chu Mizorama haning ngai tu tai la kan sarkar officer lian te kan office ten rang rang ate pon ngai tu tai la nileng office zing office chan tir chang tlai ban rak thlenga bur chat chat na tur bur ngar ngar na tur buai na tur na hi Mizoram sarkar a hen atam lu tuklo alo oma ni pon ni khat enge moni om zau zau ba ko ni lowang kum tuana kha tenga bur ngar ngar na tur na kha om lo reng reng chu wang chuanin khami chhum khan WhatsApp an khoi thei thawa thil nang an ti thei thawa chu wang chun na tho chuan lama khamin na tho chuan lama kan chulu tuka ti fanga Lehkhabu chairman lo kha thei lo enge mo chang engoni buai zo lai chuanin kar ni khatte pon yang chu tiang thlenga chon ve thei mai the amara chu kum tuan ang zong in arek ang zong chuanin thil thei lo ani tin sarkar na kan soya sarkar na lo wa po lo nei chung chang ate poni ta sela nan thoka kan ha adik reng mai Lehkhabu chairman lo ve thei lu tuk tho mai amara chu chung zong an chuanin khatianga chul thak thak khowa ti khathil thei lo ni ati tak tak thei chung lo chu wang chuanin hetiang Lehkhabu chairman lo thei kan ti te hi adu tan chuan lo mang du tan chuan lam tling tak ani vek tho mai amara chu ngai poi mo tak tak Lehkhabu chair chul ti tak tak ta ni ro chuan chair du tak tak ta ni ro chuan lam tling lo vek ani khatiang ang zong ti chung pokhan khatiang ang mena in sut buai tir mi alo poin hun thei tho ani a zon thei tho ani ti kha alo ni ta ni chuan Lehkhabu chair kan an soi hianin then khat chuan in do kana thua tarmit nen light ten uluk tewa thil dang khovel dang ina min bo boi lo kara chira bur ngur ngur turang zong den kan mi thla a khatianga chair thea Lehkhabu chung zuklu chil tak tak a zir chian tak tak a zir thei chuan chair thei chuanin a thalu tu ka thaber mai the amaro chu khatiang zong han lo thei vek lo mai the endira kan nakal pa te ba sa kan chuang pa te mo thian te kan ngak pa mo le endira kan han thona te po kan chun chol ang chia te po khatiang khan serious runa chair kher khangai alongai lem lowa Lehkhabu chairi kan thil ti na enge moni hun ol leka pianga phone kan khoi zelang deuh hian khatiang leka khan chair zel thei tai la Lehkhabu chairman lekha chairman man lo nei lo chu kan ni mai do na ni Sarojini Naidu kha engtiklai point Lehkhabu keng reng thin an tia tiang khan mi tam tak khovelai mi ro pui tak tak Lehkhabu ne na an soi zom tlat thin an taksa Lehkhabu ne na in sireng thin an thin ani chu wang chuan keima ni te po hian kan hring nu na keima ni mi mal nu na te ma so na te mi in ro pui mi lo ti na tur le mi na fin na anga mi lo fing anga mi lo mu na tur te keima nin fin na kan char na tur te hriat na kan char na tur te tan hian Lehkhabu ne na kan in kung kai ve hrim hi ngai ani mi zo te chu kan va fan ne kan la tha khop mai a Lehkhabu chair ngai mi lo chair thape lem lo po hian Lehkhabu chair thinan mu chuan langai sang em sel mai chu wang chuan Lehkhabu hi chu lekha chair thina antia chair ngai lem lo po khan ngai sang em soi pe thin kan ngai langai hlu ni nam ang hian atlang pui tho in chu wang chuan min ngai hlut an ngai san ni kan du na tran all sam te kha chu Lehkhabu chair kha ni mai chu wang chuan enge moni leka kan chuana te kan thil ti na te engkima hian kan hun ol zong zonga Lehkhabu chair na hianin thane man ngai thar le tai la namang zong te pon back to the Bible an tiang deuh kan back to the book Lehkhabu hian kir le tai la mi zo khotlang nun hi tuna hian ma kan sonin a rin oma social media le thil ranga kan phul lut na thinang chi te tam tak hi sut ke ni na oma ka ring tlata malai chuan mi zo nula le tlang file te mi zo thalai te Lehkhabu anin ho to na Lehkhabu anin chair sak to na tin kho tam taka library den siama ti khan poisa soi den Lehkhabu ho ti khan Lehkhabu chair khan an thil ti na ber anin entertain na ber an thin tunlai chuan kovel thiam na sang awangin entertainment na tur thil tam tak kan lo dong to kan lo chang pha ve zela lo mom khop mai chuti rol chon heng zong hian Lehkhabu chair thin Lehkhabu la ka tang hian mi la sang hlen lo sela heng zong hi Lehkhabu me nai zual tir tu lo ni ta sela nan mi ngai san tak te celebrity kan ngai san tak te ho po hian Lehkhabu lo chair na sa hlom khop mai ni
IG vela te po an yang chu an account te milar tam tak khai follow la antina sila dang Gomez tiang chi te hote Taylor Swift tiang chi te kan thiat lar te po Lehkhabu share to suggestion ten lo siam thina ni chu van chu kan ngai san tak tak te po khan buai tu kan ngai te po khan Lehkhabu lo share zel chu van chu Lehkhabu share a hian chat nai ngai takin ikir thar le tai Lehkhabu lama hian ile thar le tai la man lo kan chuan lam rang te po chuan lam mai ani ve deuh tho poka tum tak tak chuan Lehkhabu hi alo share thei viau mai chuan in tun lai kho vela mobile phone te kan lo nei to ta a heng hi man tangkai chul bok ani Lehkhabu kan chiar kan ti hian Lehkhabu cha pui chiar hai ani reng rolen tun lai chuan phone a changin Lehkhabu chiar ru tam taka ve the to reng mai entran Amazon Kindle kan tiang chiang a te po a Lehkhabu pa ngai a tlom zo ka le thei tu te tin chen khada chuan a thlon an nei thei tu rang chi te a cheu mai heng te po hi mang tangkai thiam tai la chung chu eng tik lai phua kan ken thei kan leklam thei lo ni ve le zel boka henga chang hian chhor tangkai tum tai la kan smartphone tha tak tak te kan call nei tha tak tak ang chi te hi Lehkhabu chiar nan tho han mang le tai la he a hian in ma kan so na nga ke ma ni nge ya po om zia kan nei zo ki arin om tlat ani chuanin zo na le ke ma te po ni ve thowa mi na min zot ve fo thin chu eng Lehkhabu nge chiar tur eng Lehkhabu nge kan chiarang ti te kan fa te eng Lehkhabu nge kan chiar ti rang ti te hi om thin ani nia Lehkhabu tha chiar hi lukhop maya Lehkhabu tha lo chiar pal chuanin kan nun mi khoi thei thil te khalo ni fe si a Lehkhabu chiar tu thlan uluk thlan thiam hi a tul khop mai chu ti ruala ke ma na soi ngai kan ti ve ro chu eng Lehkhabu po chiarang selective faka Lehkhabu chiar hi atira chuan angai lu tuklo eng Lehkhabu po ni se an tui zong an du zong ani chuan kan du zong ani chuan kan ngai nom ti zong ni chuan chiar top mai angu Lehkhabu a hianin a tak taka chuanin information te data te fin na hriat na tur ang chi don na tur kan chiar hi thalu tuk tho mara chu tiang zong hi kan thareng theilo mi hring hi kan rel ru a cham ring tak tak theilo a kan en non le thin tho te ngai atin tun lai phei chuan ni chin kan soi ta kang khan Google a zon thei turin tam tak om to a chu wang chang khatiang ngorong ha chiar tum tur lo ni lo Lehkhabu tha hi chiar lutuk a tu lutuk lem lo wing ka thia ke chuan Lehkhabu chu eng Lehkhabu po ni se chiar top mai la ngai nom ti takin chiarila keima ni a Lehkhabu kan chiar wang han chol na changila ha dam phaila Lehkhabu chiar nom ti na Lehkhabu chiar nom na kha keima ni om ta sila antinan thon thu bu te kan chiar ta thon thu chang tu te khovel kan lo chen fe a keima ni suang to na ma khovel kan lo din ve kha a hlu em em a chu wang chuan eng Lehkhabu nge kan chiarang ti in zot lutuk lo hian Lehkhabu kan mu ngai nom kan ti zong ngi chiar deuh pop mai tai la chu chuan nakin zela Lehkhabu chiar tuina ke ma ni a ron siamanga chu ta chang chuan selective deuing te pon kat kal theanga eng Lehkhabu poi chiarela atak taka chuanin maso na tur that na tur tangkai na tur chhor na tur hi lo om zela chu wang chuan kan mu kha chiar top meng kan ngai nom ti zong a piang kha kan tha ti piang kha han chiar top phot mai la kan che vel kan ban pha ka Lehkhabu om zong kan chiar zo huna chuanin maso na tur kong ni khatal chu kan nei nge yang ti hi a chiang ani le kan soi tam ta hle mai ka thil ngei deuh mai ka huat em mai pakhat a to mai yan soi ka duwa chu thian ho te le eng thil ti khomin eng tin ne moni kan lo thu khoma kan lo khoma phone then ka chuan phone an khoya ti khan games chen khela kan phone an bing kur ngur hlom mai ni chu tiang kan ni lai chuan tu mani me pakhan Lehkhabu ron la chuak se Lehkhabu ron chiar ta sela a sir vela phone lo khoi lo bi ve ngur tho si khan kha tianga Lehkhabu lo chiar kha kan lo mu enge mo thina in ti chiar pen ti thai ma tinge tiang zong te khan eng tin e moni khan en kan lo chinga soi kan lo chinga a fu lo kho mai he ke mani pon phone kan bia phone kan ena kan kun ngur ani tho chuan eng wai nge min phone ai Lehkhabu thlan zo kan bi ngur kha kan lo mu mo viau bi thil chu lo ta kan ing ka ria phone bi ai khan khalai Lehkhabu lo bi nger mel kha a ro pui fe zo ka changgang fe zo le ngala chu wang chuan mi in kan zinga enge mani kan nga khom ni kho a soi tu rewak lo te pon Lehkhabu lo chiara Lehkhabu a lo mang dai te han lo video dai an lo ke dai te ani chuanin a lo mom hle mai tia in thla rung tak chunga an ti dan kan zir ve zo khi ngai ni tin chete zinga oma
soi tu rel tuk lo tur te mi zinga om thiam lu tuk lo ke ma ang chi ve tho te tan khatianga mi zinga Lehkhabu chiar te in thla hrun tur lo ni lo in thla hrung reng su an ni pon mobile phone an khoya mobile phone an bi ngar pe phot chuan ke ni po hian Lehkhabu kan chiara Lehkhabu kan kewin thla hrun tur om bik chung lo ni ti te kha hre le taila chuwang chuan heng thil pon isela kan ke ma ni theu hian Lehkhabu chiara tunai ma sa jok tunai na sa jok hian ma son tum le taila kum khata Lehkhabu pakhat ma chiar chuak ngai lo chuan kumin chung tal chuan Lehkhabu pakhat tal ka chiar chuak ang ti te rilru siam tharila tin pahnih pathum panga Lehkhabu ka chiar chuak thin chuan so ma te ti pung tum taila ti chuanin Lehkhabu a kir le taila tuna Mizoram kan buina tam tak kan tiang chi hrang hrang hi chulaya thalai ho ten na bikin thalai ten Lehkhabu kan kir le chuan kan buina kan arsana kan natna tam tak hi adamanga kan buina tam tak hi kianga Mizoram ngei po hian ma so nang ti arinom tlatani chuwang chuan Lehkhabu a kir le taila Lehkhabu chiar man lo om them kan ti a kan du chuan a du tan chuan chuan lo mang du tan chuan Lehkhabu chiar man lo a om thei te re mai amaro chu tum tak tak Lehkhabu chiar du tak tak ta ni ro chuan man lo tak tak lo om thei lo hun zon chuan hun siam tum tlat chuan alo om zel ani ti hre tharin kan ram le hnam tan kan nau pan lai kan zir thin suali at na do turin ti ral ngama poetry kan zir thin kha kan la hlom mai the khata mi ang khan suali at na do turin Lehkhabu chiar le taila kan ram le hnam chan chu na tan chan chuak turin Lehkhabu kir le taila Lehkhabu ke thar le mu ti in kan so mai